pi hmuak I thla in lar ziak tu NDK zar zo liana pi hmuak I thla sang chan chin hi soitur atam khop maya ma se atoi zong in kan ziakang he thu hi karon post ve te rokna in poilu tuklem lo tur ka ngai ngot he thu posi engamoti ti in achung ten an lo hmu pal lau takin an lung ni lo viau tur ven thon na in an hmingero ka thup saklata tuna hming karon soi ho hi chu an hming tak aya hming lem ka da mai ni e ama ero chuan khuwa hi chu dik takin karon ziak thung ani tun ma deuh kumsang hajako som ka chho vel khan ta in ka ria Mizoram kho pakhat vairam rilama om bairabi khuwa tar chum chia ve to tak pi hmuak I thlarau in lar chan chin ani pi hmuak hi hian tu le fa po anei ve nuala ama hi mi zaidam le nun nem tak tu le fa te duat thei takani awangin atu te poin an nela an ngai thei em thin ani an in hi veng kabir lam deuh veng dai fem deuh hleka omania chutia tar ve to tak awang chuan ama po chu hrisel lutuk talo bokani a thi don hne tang reng in mi te rap le mi te mit be ruk a hlo ta hle a hetia dam lo zual ma deuh lok hian atu te phei chuan soi neu le rapom taka che thin an mu fo to thin ani ma se an a lova mol pho thla ka an ngai awangin chung thil te chuan chung te chuan an zep ta tlat mai ani ma se thil thalo le om phung pa ngai lo lutuka a chet ngun tak lutuka chuan an then om hnai vai le an in leng te point thil om dan chu an hai bik si lo voi khat chu tu te zinga mei cheno pang fel ve to tak kum komi vel lekin api pi hmuak I dam lo chu ruma cho ave pek don lai chuan dam lo khom pe ta muzoi reng thina ti lo chuan pi hmuak I chu to kana alo in chei mel maya no pang maya ni awangin api lo in chei mel a hmu chuan thil dik lo le rapom lutuka po ngai ve lem lowa alet le no chuan anu chauka e rong pol mek nena chuan api khamo ale lutuk ime ka pokhoyania atia anu la chuan no pang thu sei chu alo beng khon te chiam lem lo ani tum khat le po atupa tlangwal mingmoya leng rei ve thei deuh mai hi zandar som pakhat le minute som panga vela anu la rim zo alo honga anin thlen ma lok kong koi lai taka ral khata tanga api in ding chungin akutin lo hui vaka hmuwa arap lutuk chu in lama chakmang khengin atlan hong ta thuaya ina thlen chuan api la chu ina dam lovin alo lamungat mai boxi a chumi zan chuan hmingmoya chu hlau reng in atlai war thak reng ani hei lo po hi tu le fa ten chiang kuang deuh taka han soi chua du che lo hi an nei nual bok a che dana rapom le zual ber mai pakhat chu an then ompa chu zan rei ve to taka ajun chuaka thawa varanda zung thlave maya ma se jun thlang na zona thil phedeu zek a muta ka chuan zung reng pain kun niam dewa en nak chuan a then om pitar dam lo pi hmuak ki chuan thlang lama tang chuan lo thlir renga a mel ra pom lutuk wang po ani mai thei patling mewani to na in a tre thota pi hmuak ki churang mangkhengin a in lama tlan chephei le ta daya chu pa hlau lutuk chu sam tlakol ro tina dam lawa dam do in hial pan pui zuani a sei chuak ngam lok lawa pi hmuak ki thi mani loka a sei chuak ngam ve ta ram chawani chu tiang takarap thlaka chet fo no chuan a boral ve ta a borala an phum tak no ero hi chuan thil dang lam lutuk ria tur om ta meu lo ma se zan kha chu oi me hun top nu daya a chung ta chuan kong ka kal lovin an lo mu pal hlo maya an mut tui lai tak jing lamdar khat le ti vela hian pi hmuak ki thla ni ngei turani nge ram huai sual jok ni zoite in thom dim thei ang berin kong khara ron hong ria yan yang thom ri van hriat mai lo dana adam lo lai a chak lo ang che in thei loin pi hmuak ki thla chu ron bok wak lut troka a thi ma a adam lo lai a mut thin na khom chu apan phei ta zela chuti lai chuan chu khoma chuan a tupa te no pan mu ani khom chu avaban kai man deuh tia a fanu nutling pi hruai mu hil chu thil rek na har zoka ri omna lam a fa te khom lam hoi phei chu le pi hmuak ki thla chuan bok wakin atu te no pa khum lam apan phei chu wa muta a makti takina en deuh ranga
khuma alon chho lai mek chuan ni thei ngangin a hreta lova chu vele kanu a han ti chia mai chule pi hmuak e thla chu mihring pangai thei lo khopa arang mang khengin pon lama atol chuak ta zot mai ni pi hruai har lo ta ni se he pitar thlachim om takhian atu te no pa hi engtin tak zar buayang mo ti in ka ngai tu thina chuti china chuan pi hmuak e thla hi tun thlengin ain lar zui le ngai tamia lawani he thu he tu le fa te ka nge atanga ka hriat ania makati em awangin karan pos ani e muna tharam riak ziak tu John C Charvet kum som ni zata liam ta VC ten lo number te mi pui te hna po tirin lo nein phai lo la tak taka kan nei thina kho chunga tang chuan le langina fe man thin lo awangin lo thlau hun lai te chuan ram ri angai thina chung ko tam tak ten lo in wa po vekin a hu hawin kan riak thina a hun lai chana nuam thei le thin chutiang hun lai a thil thleng mak tak mai hiron post ka du thina nima sela achung te ka ven thona wangin ka post se thina ma se achung te phalna la thlaparon post kan ni to e mausin tlang kan nei kumania hemi tum hian zau khata hian chung ko som le pahni lo kanin wa zom veka lo thlau hun lai ram kan ria poin a ko har thlak lovin a lim om thei le thina ni hemi kuma nu ram lak lai thil thleng ania lo om em chuni lo ma se amakati em awangin ka soi chak tlatani hemi tum hian lo har hlom lo awangin kan ol tlang hlom le a ma se keini hi sapela chuwa kan hra ta wangin rama hin kan riak ve deuh chot thina ni kan lo pia a hlabera hian parol pakhat pumhuna kan ti hian lo tin khat mun vel ain wal ve boka midang te ain tlemin alo hi abing deuh bokani ka thian pahnih tenen hlo thlo pwa sapel turin kan riak luta midang te chu hna tul em lo wangin riak lut anom lova ma ni thlam thawa po riak lovin thlam pakhata kan riak khom maya zan khat chu kan mut ma deuh hian puhmun he ron lang hlol maya a ria lu lai kan hra chi lova engemaw kan soya kan kiang riak ve mai turin kan soma ma se adu tlat lo wang chuan a thlam lampan chuan min trin san le mai boka atuka chuan a thawm po kan hrelova ma se zana bok chuan ron lang le a hemi zan he lungai mel le maya mutura a ho ma hret hian bu po thar thaviau maila a ei tur po kom to don si lova kanau ka farnu ten an chang mai niang chu tina soya mak kan ti tlang khop maya a tong satli amaya kan ngaya engte uala kan ngai lem lova ti chuan min kian san le tamai boka zinga chuan ma takin ka thawa wawa kalin wahai ra tlan ramri chome tur tal ka tak lawin ti in ka kala rei po kom ma chuan wahai chu pakhat ka kap tla a ti chuan thlam lama ka ho chho tran ti chuan pu hmun he ron chuak thla a khuyang ei kaldon ti in ka lo bia a ma se min chang mi lawa le lam min hoi sana angai na hrelo deuh chuan ding meuin ka ena chuta aron hoi le chi chuan ka ina bu je monga khan sai ngau ka da tha a in ho huna ka farnu khain lo pedonia kei chu mi hring ka tling zo to si lawa tin a soi chu makati in ka hrathiam lo khop maya ti chuan engma soile to lo chuan min kalsan le tamaya ka han biak zom don po in min chang to lawa ti chuan thlam lama chuan ka ho chho tlang ta a ka thian te pon lo tho to a puhmun ne na kain mu thu le a tong dan te chu ka soya ka thian te po chuan makan ti ve khop mai jing ta riat vela chuan tuk thon kan e chitia chaw kan ei lai chuan tlangwal pahnih zual ko hmel kan mutatlat maya puhmuna boral thu an ron sei chu kan thian thum chuan kan in ena tong zai po kan rel lo kan phok lek dan chu tlangwal te chuan angai nan hrelo hle maya chuan kan thil hriat te kan hril chuan an ni po chuan makan ti khop mai ram kan ria lu ni po khan alo dam lo to a ina achung ten an lo buai pui to alo ni a kan ria lu zana local po kha ama ani thei tatlat si lova kan ham hai tlang hle ani dar ka khat po la liam ma te khan kan in bia kha ani sia kha kami bia kha po hmuna chu alo ni lo ani chu
man mo takin kan ho ta nga la man mo takin kan ho ta nga la avuina hunan man zo vel rual che kan han nang mana jinga min Sri Lankan abu zemong chu kan han en chuan sai ngau chu lo om ngei boka kan thil mu kan ton le hriat te chu midang kan hril chuan ma kan til hlom khop mai pumuna boral nu hian a thla hi a sang na sa hle inan soifo bokani pumuna thla ziak tu John Eljet to chong pumuna hi parolania patai matak mai le miril rutluang tam tak le zaidam takani mausin tlang lawa kan nei kumina borala a boral thoka ma in karon post to a hetia boral nu hian a thla an mu thu te an soile zau thina zana no pang ho pon to te point an lo mu thin to a hei wang hian no pang te point an hlau thei hle thina alo nei na konga a fe tur kal te hi alo room thain thi sen te lo the thin in an soya hetia soya om tak nu hian kei point ka tong ve ta a chu ka ton dan chu ka han soyange pumuna thi ni zinga khan a thi ti porsalovin a thla nen khan kan lo in pia khania a boral tanga kar khat nu vela lo lama kan riaka hemi tum hin riak po kan thanem khop mai zan khat chu ka ri ami te thlama kanin kom khoma chutia kanin kom khom lai chuan voile khata thlam chu a che taloi loi maya atira chuan lir nging tura kan ngai maya a rei deuh nu chuan patling a ha wanga room ang hi thlam hnuai a chuan kan hreta a no pang le mei chom ve te chu an hlo em awang chuan an te chel chul maya ti chuan torchlight king chempuin an thlam hnuai chu kan zuk bi chu mihring ruang am si hian min lo mel takor maya ka han mu chi chu ka phu chiang kher mai ti chuan thlam hnuai a chuan vasa tumin ka valu chilta a ma se mit khap kar le ka abo le tadai maya ti chuan chumi zan chuan an hlau hloma wangin thlam pakhata kan riak khoma kan mutran chia ti chuan thlam chung chu aron ri dota chuta patling na tur trap fai thom kan hrele ta a trap renge mo kan ti line voile khata ring em mai hian aron nui chu a khok rum maya ara pom tu khop mai tu ma mu thei po anom lo atuk zana chuan kan ria khom na bok chuan kan thu khom le a kan thut khom lai chuan no pang kum som mi vel ram riak ve tho chu aron khura a mai hopina trap ta thut maya no pang chuan thil mu alo nei hi alo ni a le lam hoi chungin thlam kong khar chung chu a ko ka kan han en chu pu mun ange mai chu maya thi sen khat vek le ngau sei tok lang box si chuan banga chuna lo bet troi maya ami chu tung zong in a oma kei chuan phei khok ka mu masak ber chu la in ka han vom thuai maya a tre thota mi hring na tur thi tu rumin a ruma ma se ama kan mu thei le to lawa ti chuan chutia room chung si mu thei si lo chuan thlam chu aron hel le ta a hnu loka chuan lo mong lama chuan thlakui ri ang hian a liam thlata roi roya ti chuan hemizan hian aron in lan le to lawani tu khat chu ka na thok ka tlai dawa vauluya chuan ka zuk in bual chu khuwa athim tran to a lui ka matang chuan mit mu pong chuak vek hian min lo en kur maya la han in lai chuan min ron ko ka anui ta chiam maya a thoma rin em awang chuan kan ria puita pahnih chu silai nen an ron tlan phei nga la an ron thlen chuan an mu man zuaya a thloina thlok bo le nga lani englai point rama hian ain lar lo point thoma nei reng thina tu ma ni riak ngam pon om lova kum to ba bu seng huna a chung le khatten abu an va seng saknu atang chuan a thom hria tura om talawani pui hle mai marua ti tha Jesse Charvet man kum lokatil thengania an chung terem ti na ron ziak kani ma se ming le khom ming vel chu engkim thup vek turamin du angin ka thai lang lo photange a chung hnai deuh ten lo omani chuan in hrathiam mayang chu kan tlei rol chu a hlim hian zantin ka thian pa nen hian kan leng chuak thina kan thian nu pakhat marua ti te ina lut masa in kan holama kan leng koi le thina ni marua ti ria lampang ngau deuh le ngai na tom takania angai zong hria ta har khop mai
tu po mai hi tha takina bevek thina then rual kom thiam takani le khajirin mun danga kan oma phone vel ala tam lo wangin le kha kanin thon fo thina ni keini thian tun chu hostela kan oma tlai khat chu kan class pang hi bazar a kan leng chuaka chutia kholai kan len lai chuan maruati chu taxi a chuang lai kan hmuwa aron jin ve tura kan ngai maya ti chuan zana chuan a chung te in a thlen thin na chuan kan valeng ta a chung te kan han zo chuan nia voin tlai khan a ron thlenga ma se leng chuak le a ala ron holo ani hi tun tumaron kal chu azia dang em mai le ngala a thom no hak lai chau nen a ron luta room zong zong a lut kim veka kaleng lok don nia atia a chuak le ngala hei ala ron hole lo chu ania ti in min thrila chutia kanin biak lai tak chuan an phone chu aron riral rala in nei to pain a han lak chuan zual kau ni tatlat mai le maruati boral thu anon hril na alo ni a ina om ho le keini chuan makkan ti ngei mai kan zawai mai chuan kan ham hai vek maya in nei tu pa ber chuan azuk zot non le ta a tlaya kan hmu hun lai vela tang khan ni khorhelowin alo om to helo nia amak kan tilutuk chuan ti tur ber po kan hrelo ti chuan reivak lo hnuah chuan kan hota a hostel kan room kan lut che chule ka thian pa khoma chuan maruati chu lo thu in minlon nui ta ni chu ka thian pa hlau lutuk chu au tre tur maya midang an ron tlan khom ngala chutia kan boi lai chuan khoilama nge bo man kan hre to lo ti chuan ka thian pa chu a khoma chuan a riak ngam talawa ka khoma chuan kan riak dun ta ani zan lai ka han than har chuan na tuara meicha room let ang hian zoite te a room ri ka ria a ka han ngai thla chiang dewa voi le khata ka thian pa chu a ron thu chuak lol maya a thlan tuina bual zoi zoi maya enge motak lawa ne ni ma se thil mu min hril du lawa light ka han ti eng chia chu ka room atanga meicha ruang am kor fual ha kal chuak che ka han mule zuai tamaya ara pom du ngai mai hemizan hen kan mu to lawa ka thian pa chu zinga a chuak ta ngala chuna bung ruata ron la in hostel chu a chua san pha tang nge ani tin hemi nu po hian kan thian mun tanga om te point an lo mu ve nual bokani pirali tha ziak tu mala warte mcf kumsang hile paruk top lama thlenga nia kan khuwa nu walai tak pakhat pirali chu kan sarnat na wangin rei takadam lo to a treatment an lak na awangin asam po atlakol veka December hatir lam chuan a boral tange nge a hetia thi nu hian a ruang tlai war pui zana tang an mungal ani mi sang ton dan karon soidon ani a thi zan hian kholai awak nge ni nula pathum anin lama thil ei tura hote chuan piral hi an hmu a alu po kola asam ni om tak a khai nuanga dai lampanin akal an tia khohar in riak pakhat point pirali hi an ina riak tura a ho chuan a hmu a alu a kola leimin chua khoma a kutin min hui boka kan in lama ka hole top ati bok a fapa te pahni indang to te po atlo thin nge ni a fapa upazok chuan a chang chuan ka hmingin min kawa kongka te ron soi thin atia a fama no pang zok po hian hetiang deuh chi a anu thlai na ti boi thin thu a soi boka atunu komrok mi phei chuan chhun lai a pi hi an pin dana a hmu bok ani pirali hin tei matakania adam that lai chuan lo lama hun mang rang thin ani a thi ni thleng po hian lo an neya ma se ni takhe chu kal lo na rei to hle ani a thi atanga kar khat nuwa an ripa ram riak chuan pirali chu tlai thim ma hretin a hmu thu le zana ama chu a ko ba ka a tham chu a soi ni ome hei phei chu soi hat ani nge pu khuala tha ziak tu John Eljet to chong man kuma kan no pante deuh lai khan kan huan nei na rama son kan riak ve thina thla enga muza the rama kan riak tlang zak thin chumi hun lai tum khat kan rian chak lokami pakhat sar thi chungchang chu ka han soyange kan riana bul loka lui luang
an nar lampang lui kama chuan ching it mun zol zau tak le pik tak mai hi oma chumi ko chu sang tak mai a ko chung lampang chu saza le zong rual tlat tu thin na tak mun ani a sang thawai vai hle ani chumi ko sang lai ber to lot lai taka chuan thing thupui kung a ding lu maya chu thing thupui lo tur chuan chulai vel ram chak lok khuami putar kom som ruk chuang to thing tlang pa la chak tak mai hi sunday a alo kala kan thama chuan aron chol nge ani tlai ho le ngal tumani awang chuan thing thupui kung om na lam chu han pan wata a ai ve hrim nge kan tin no hial ani tun nu hian chon hu hera lo ni a len deng in kan thlam zone atang chuan lui chu kan zo chho zela chu thing thupui kung om na zone lui koi kan thlenga lui kam zol kan han in siam rem travel chuan room ri ka hreta a chingi tling kara chuan kan han chian chu jingkar kan thlam lo chol pukhual ngei mai chu a kut hum ru tungin alo mu phar huang mai chu lo ni in thisen le pem na salutuk engma phei chu anei mi lo chumi ko thing thupui kung zar du atang chuan a ron tla thla a zola chuan a hnung zang le a bob veilam chu a so tliak ani ti a chiang reng mai ti chuan le thlama kan zon thla a motor lo tlan kan chang taringot maya wa ne siamin reilo te a mau phur tur motor lo tlan ta hlo mai motor a chuan kan langa an kholam pan chuan kan tlan ta ani ama po chu la chat thalo ti riat thei trok in zoite tein la room chuak theya dar kar chan vetin man an khuwa chu kan lut ta ani khuwa kan thlen pui nu reilo te a chuan an ma ni ina a chat thata a chumi zan chuan keini po chuan kan lumen ve ta nga la atu kan phuma keini po chu kan la om zui ve renga a zan le a chuan zai kho man tin nuwa in ria khawan mure thap to dia chuan thom aron nei ta lom le kei chu mu thil har sat mi kaloni ve hrim bok nen a chung ta mu hil theilo bok nen zan lai vel an to ang tia chuan tun man lo soi dan thin ang chia chuan ar chiara ar la chu aron tre ta thot maya are le wanga kot laia ui ngoi renga bok reng kha thil mu nei ni om tak hian a bo le tuara ka tim oi mai midang te chu an la hnar suka chu ta le bel boma bel chu an ron tlari ta rum mai zet zong an ron thorang hlom ngai mai pakhat in ti huai fal da chuan pona chuakin a han en fi vela engma mulavin lo let le a kan han mu thale che chu kholaya bong le loi bok thup thin ho chu lo nei ti riat em mai hin an tlan ri ta khup maya tu ma tho chuang ngam reng kan nom to lo chu tiang chuan kan meng tlai war thaka tin thia mu tu ma kan om lo ani atuk jinga kan han tho chuak chu a in nei tu nu in ara han chua tur ar chiar kongka a han hong chu arak tur maya kan vatlan phei vata ar pathum zet mai chulubung rumin an lo thal phung mai ani chu keini chu kan in siam soka mani kholam ho kan tumni alo ni to hrim bok awang chuan chumi khuwa tang chuan aizo lampaning kan hota wang ani man lai huna mi ti thlashan dan an lo soi fo thin le mizo thon thua te poa kan mu fo thin ang te kha kalo ring ve chi ngai lawa chumi tuma kan ton le man lai huna an lo soi thin dan kha ain an mel em awang chuan chumi tang che chuan ka ring ve thei ta chawani